Ole good morning chi bai vek ule kan chanela kalo welcome le vek acheu hei tuna hian Madrid airport panin kan kaldon ani tube chunga kan kule ta chia ani lian kan thona tur na mukal na pun tura khiata kan kal pheyam tichuan metro tanga chhuakin inchung lampan tumin escalator a kan chuang meka tichuan security check te kan zo hnu chuan kan in board na lampan in kan kal meka tiang chuan hei kan kal pa in duty free shop te lo oma kan thlir pheya thomhno te thomhno an ti lema makeup thil te le chi sang sang cosmetic bakah I enge thil chi sang sang an zo toys te electronic thil te kan han thlir kwal phei vel ta Madrid airport chu ka voi khat kalna le luhna ni boka alo turu ve khop mai tin in hei sar a cheidan te alo turu a moi ani aro pui ka ti khop mai a fai thiang lim si maintenance a tha ti a hria reng mai amo a engkim mai hi at ani sar vek mai ni I toilet thleng in thiarna la nuam bok pui hle mai a chungan ti dan hi adang lam e mai immigration check te kan ti fel vek ta tu na chuan kan ngak me ka thawhna hi darkar chan level kan na ngak don ani Mizo chuan in kan inboard angai duty free shop kalmana ka te hi ST loader mo kaman ve kamanga ST loader hi athalut tuka aribatui boxia kalei ve katia 45 euros manani hi ka gift ka Christmas present ani mai do mang vero chalutu tichuan kan board na tur lam panin yan kan kal zelani escalator tol thei chi anga te kan chuang pheya kan get tur chu so S39 so ani an lahong lo ani kan get tur sa airport tube min transfer na tur kan flight min transfer na tur kan hak me kan ni tuna thawhna chhunga kan om to a hei kan thlawh trepa Qatar Airways ania tuntum kan thawhna lak hi Doha a kan chawlanga tichuan Doha a hian kan thawhna kan thlak anga Kolkata pan turin anuam don khop mai he Qatar Airways si ka voi khat thawhna ni do na mo tuntum hi kan thawh don sia ai tuna runway kan pan mek bon lam lo thlir te u tuntum kan thawhna chu Qatar Airways kan thlam tlak maya chungah ma chuan Paris kal tlang ten Amsterdam kal tlang ten India kan ron pan thin ani pan thin an ti la kan ron chung khat na kha chuan maro chu tuntum chu Qatar Airways thang tiang a chan chu direct in Kolkata kan thok tlang thei do na Delhi chungai lo in katia
Kolkata kan tlang don ani waro Kolkata doha kan chuk nga flight kan change nga do Qatar Airways tho in Kolkata kan tlang don ani chuan connecting flight la in Aizol naktuka chotun lama kan lo tlang don ani khu ta khu ni lo chuak ruaya ni a lo chuak rualin Madrid khopui kan thlo chhuah sana ti chuan khovel le lam India lam panin kan thlok let ve le thung don ani chunga thlok le amoi bangi o pathian phil ro pui siam pathian phil siam tin moi ro puye clear come thei lo thin tukbel buda thut thi chuan tukbel po na hian ka dak reng thin mai ni moin chu kwa tha avalo mom em jimin nizan thleng khan ro sura zin be ba shom don mangi kan ti lain ei ko in chu kwa that lat maya ko thatak no ya kan on thok chuak thia alo mom le ani trong trai na te pathian ni na changa lo mom em zawng takin kan lo thleng thei tura nga yang ti hian thlawhna chhunga kan du met kwalin entertainment lam emo flight details emo ani lo pon cinema emo i music lam po ngai thlak tur eng lai pon le thlir tur eng lai pon aom reng ani ti chuan kan thlo san zawng hi fit sing thung le sang sari vel chunga kan thlok ani chu kan thlok sang hle ani ti hian arem chang khop mai mobile te a charge theia battery te po alo chuan a charge na tur man ruwa om veka hetiang hian rem chang hle ani ke chu kan thlot san zawng le thui zawng te i ram kan kalkan kan thlo khum te thlir hi nuam ka ti a entertainment le thil dang zong a in hei hi ke en na sak ber ani ole tuna hian Saudi Arabia thaler triau vai vut chung a kan thlok mek ani chuan Qatar Airways nom na em pakhat chu thon chung zong wifi kan nei WhatsApp a mo at chung khat lai na te nen wan chung sang atangin kadin be thei anom na pakhat chu ni hey and that one mai WhatsApp ai biak thei fek that thei Qatar Airways ka than na chan pakhat po ni an wa ma thlawhna chhunga mun te hi ka thei ve lo ka mu hil ve thei lo mo zin chung zong yan i mut mai ka har sak thina chu bang chuan i wifi te lo ma i channel dang ege adang website dang te kan browse thei chuan in kan lo chen na ni kan chu kan lai na te nen thian tha te nen kan hanin pia tiang chuan hun kha atoi ani chu tu da hian darkar ru kan thlo don da darkar khat le ti kan thlok to a i darkar ni le chan ve darkar nga ling lo shat ala omani o darkar nga bel bor ala omani chu Algeria ram chunga kan thlok me kani kung lai ram kan hu zong ka thir ho zong khu Algeria ram te kani White wine? Yes. I thought he's asking for the white wine. No, red wine. Okay. I like white wine instead. Thank you so much. Yeah, rani nangin mo. Le uram leilung ko raw pui. Patian hil siam raw pui siya. Lang sang de wo. Thank you. Hey, white wine.
chicken sandwich le white wine anon sema ka eido na ni tuna. Khat mo ito kit eitur anon sem reng mo Qatar Airways tu. Ano am khop mai. Arab thaler kan thleng ta. Tom po chiao thaler rek ani. Gulf of Qatar kan thleng ta kan tute pani landing ai kwat sai em. Doha airport nge ro pui tak ani ro pui tak fai boxi thiang lim boxi oi Madrid po hian at luk lo ni alle Doha airport kan thenga tuna hian kan in transit dona connecting flight nang turin kan kalme kani khwa lo thim che palom kan thok rei lu tuka van sang kan rei lu tuka ni leng in van sang kan ang tluk ani wo in chu Doha airport moi khop mai na zoi lo kang amoy le mai an hau saboka ui rem rebe an airport te po vamos ui rem rebe mo heng dor te hi pui tak ani pui tak nai ceiling an ti dan te ki ro pui ro pui ka ti lu tu ka pui khat mo na ni boka yeah so much visa cần là dối các phần món lúc tục lại su văn môi em Dubai cái tỷ Doha airport nghe quý lên này môi lúc tục AC vek ani box sia chhung hi mo alum over lo reng pui te pui bon ani bon tak ani Madrid airport te chuan tuk lo tok mai Louis Vuitton chung mo ki ro pui ka van ti tak em ho sa boka moi ya he
tute sabon phải bon top ani chhung to alam ma sha ta ge ran la hong lo mo ahun ta ka kan thenga alomum flight miss te hi ka tlaw tu ko mo oi khat ma flight pathian zara kala miss lawa un theng yan ka zin na save thoka ti ma to ka ania I amaro cha him takin hun dia thap thap ka thenga hun dia tap ka flight oi khat ma kala miss lo te hi mal som na chi khatin ka sia kan se lok cheu di kan lut me chuan ti hian kalkat panin kan thlok le wang ani tuna hian thlok thui dona darkar ruk deuh tho kan la thlok le don ani chicken egg sausage at the vegetarian needs one vegetarian for a than theih thawa vegetarian ka thlang chak lem lo ani tui nai khop mai hei hi fruit salad hei hi pudding hei hi chicken egg with sauce chicken sausage with egg fry sauce net chuan ni chang ania ni ka coffee tu ni atui don khop mai airport thon na chuan til sakni ke chatui ka ti thin ko mo ke ai zo ka sel amang om lo yan asparagus mo kan du ko ba ke chuan Spain na yan at tam lu tu ka asparagus si ang drone food may di kapag lights one kan pa din yan kan lu betin kan lu baitin asparagus at ho na hadlang kamu tuwag din yan really put a one what ba 20 bebel lutukอยากชวนมาบอกกันเดียวอันนู้นชวนนี่คุยเดี๋ยววันออกเดียวอันกันชวนนั้นชวนเรียนเลยไปแล้วนี่คุยกันอะไรกันนี่ USA ใช่โอ้เฮ้ยเดี๋ยว USA ใช่กันMizo puite kan lo chuan renga hei Qatar Airways a hei Kolkata kan trum cha hei an pa mi khi o tu gi ming le han sei te lal chuan lian lal chuan lian gui te mo a pai te di mo a ke ko ba nia lo chu ke si ka nia chon in nu hi sap thang pui an ni hi North Carolina an oma o Charlotte o tuna hian aizol an ron pan ve don ani mo chuan hei hin fa pa te hi o Joseph lau mi sia ta gui te ni chu sap tong ina tong tra la hei Mizo tong i thiam im ka te o thiama Mizo tong kha thei hi mia lo tur o thiam tak tur Mizo kan mia mo ko ya Mizo tong kan thiam tur ani sap tong te po kan thiam ang tong dang te po kan thiam ang mo ki ko span ha tong po kan thiam te tong zat sak thei mo sin Mizo tong te thei ku zong in Spain ani kan pa nia o lo thir chun zom zero kan video hi o
ole tuna hian international arrival in Kolkata kat thleng to a tian kan chuak phei zelanga immigration a kan lutanga ti chuan kan hanin ti fel don ani ole hei kalkat kan thleng to a kan baggage te kan han la fela hei an lo thleng to a chuan Do you want any help? no it's okay yeah lo thleng to a ti hian dar khat le achan ve kan next flight ania mo dar khat le achan ve ha don ani ha rei don char khop mai darkar rukvel kalkat airport a kan don ani hi ka baggage pakhat hi kan hei zok hi alo chuak lai lut tu ka oi ka mang ang man an ron ka ten anti bonge don te ka timan ka ru tlan kwal thui man lut tu ka maro chu to beraron lang ani chu lol mai na ka van lob em Kolkata airport hi pui ve reu nia em hay duty free shop on về bawk